Ngai thatu zongzong te story tharnen story FB YouTube channel a kan lo lom cheu ka story tengun taka min lo ngai thlak sak le turin ka ngen chewa chuan kan channel hi ilo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sakla like le comment lama po than hem min lo ngai sak le turin in kho ngai na ka ron dil bok ani chuan kan story te hi channel subscribe lawa ilo ngai thla thin ani chuan kho ngai in tuna khan min lo subscribe sak hal turin ka ngen chi a iti ngal do na wangin lom thu ka soye ka story thar hi after ti ania ajak tu hi anatut ania Alice Sanders le len ani next atang chuan alet ling tu cha karon tar lang to ang ai thang o after by Alice Sanders chapter 1 college student kumsom parat mi te zayang chu me che simple tak le khazir taima bel pa fel tak nei ani engtik lai pu plan fil fai nei thap reng me che fil fai mai ania mase college pet boy Hardin Scott Tertule piercings nga mai aton me chuan chung aplan zong zong te chuan omzia an nei thei ta lo alo ra man angin akal thei to lawa anun chu adang lam zo ta vek mai te zayang le Hardin Scott mi pahnih mi ze shan hlak te chu mak tak mai in anin hip ton miau si anin mangai na kong beidon na cha na limna in pol nok chanchin ngai tharo le Storia luchanang Teza in hnai lama changa kanu in miron ko chuan ka room huta peilo zetin ka kuma changin ka tho chuaka mongchang le uluk fashion na blanket thlep felin bedsheet chu kapot mar thaveka kanu chuan ring fashion hian miron awle a ka tho to ti in ka outlet vak kitchen cabinet in hongle khar thom vela tang chuan breakfast tur abai pui mek ani ti ka sha engtin emotak hel holna ka nei chu bathroom lam ka pan lai te chuan ana setel tela shower ka nei lai te chuan ka hel hol le zam lu tuk chu a shi om zo thakhat kalta a Washington State University akal thei turin katling ve ani ti letter ka dona chang khan teng de reng hi kanito WAC wakal thei tur hian ka beina sa in ka zirna sa ma high school ka kalpuiten party le len kho thon vel an pe lai khan ke chu ina in khungin he university akal thei nan hian ka zir fan chin katlin na lekha alo thlani te khan kanu phei chu darkar fe a chap ani kha keipo ka in chuang ka thorim na zong zong te awang liao ani tlatalom chuan vo inni hi WSE walu tura ka kalni tur chu ani ka imba zo chu tawela in shu hulin thomno ka ha a kanu chuan minron ko le takna in ka shilo dera ka thil ti lai ka chunzom mola kanu hi chu engemaw hleka hian a phus chung zela tuna po ka kaltur awang hian azamin a hel hol le hle to ti ka sha ma se ke ve thung chu ka hel hol deuh thona in ka boy phili chung ve lem lo he thil ti tur hian hunrei tak kalo in ba sei to alom le ka bel pa no apo min tha turin alo thlen chep to ka ring no anen hian kumlama enroll ma ila school alu tlai awangin ke a in grade 1 in ahniama chu wangson na kumlama sau university akal ve theidon ani kumin hian kaldun thei ila ka ti takset mesha tuma umlo na hmuna mania bul han tran chu apur om fashion lawalom do ma roommate fel tak chan chatak tur nei in be sei potang Tresa kanu in miron ko le ta karon kal khatyang kha min ko ja su stepa chuk thak pa chuan kavin waka noa chu kanu thut na pe kau cha chuan lo thu a polo shirt pol ha in khakis ha boka asambang thang chu atok lek hian ati phir sanga hi college girl moi takanui sen chungin miron ko a hi ti in ka chang le ta kalau kwa let wata kan in thla fel nu chuan ka sam chu ka chipa ka bok tom topa kanu chuan ngai theilo zet hian hani isam i khui that chung kan lo lang hak thei si ania alo ti a dar thlang lam panin kein ena ni e ati dikani voini chuan nal tak le za om takalan a tha ani ka sam chu ka khui tha a kanu hi chu thil reng ti thlap du mi ani a adu lo ang zonga ka ti chuan min shilin min ti non tir le thlap zel ibekvel hi kara ka lo bada ange noa chuan ati a ka bianga ron chuk zeu pa in bek hau chu kha in pon lam panin a chhuaka ka ku chunga za chem le hel hol na om chu kar lam ka pan lai te chuan ana setel tel hian ki sha darkar ni kan tlan do na a re man mang chu
college chu eng ang tak nge ani ang ti ka ngai to thiam lo thian thar ka siam the ngem ngai to tur avatam em kan thleng ta e kanu chu a au hluta lunga siam gate chu tlan pelin campus chunga chuan kan tlan luta campus chu online le brochure sakalo hmu shin ang chi aro pui le na ani building na le ro pui tak tak ading khupa tin a kawt vela chuan mi chi hrang hrang an phu sanua ya nu le pa le an fa te in kwa in thla na thu in hrilte then khat lo nui bok bok te mi thar ti hriat ve tak tak hoi kwal na sa fe fe te WSU kor ha ave noi noi te an om nok mai reception a lo thu hne na chuan ka hming vel te shilin ani chuan ka dom cha bi chu min pe a cha bi ka von rwal chuan zalen te riau hian ka in shamole kan let ma ini room tur chu kan ron hmu pui lokang che college kal mai tur hi coloring theilo room mai ka fanu ka nei chhun kha ka tel lawin a khu sa to don chu ani sia kanu chuan ami hru zau pa in ati a no a chuan ka be khau khai chungin min zuya ka room tur chu kan jong tren ta a kalpa chuan kanu chuan thu tha min shil pa mol mola ka thu shil shin zong zong che kha vong rengla I hma hun ti chilo turin film kurvia wang che atia ka room tur chu B22 ania tuna kan omna hi chu si hall ani hi ti in ka shila bi hall lampan na konga chuan kan chuka thomhno ka lo keng tam lo hlau chu azia hle mai chu ti ni lo se kan wa kwal na sa sia no a hi a chaw don lutuk heile B22 chu kanu chu a tho hapa a phei kho khil chu kha zo zai wa pui atan chuan asang ma ma kong khar thinga siama cha bi rol lu na chuan ka rol lu ta zoimuanga ka honrwal chuan kanu chu aron thori hroya room chu azaw shan lo hle dokan pahnih le khum pahnih a om ani mai ka hoi kwal rwal chuan kanu thok rik hroi na chan chu ka hmuta room chan velam pang bang chu posters chi hrang hrang music band ka hriat ngai lo an hmel le taksa tai tu le taksa hmun hrang hrang ver nuai thalak alo in tar khat chhuaya tin khuma chuan hmeichhe pakhat samsin lar em mit dum lutuk mangkhenga hnoi le ta tu nei chuai hi alo thu bok hai samsini chuan nui var varin min lo ti a rin ain anui mel chu angai na tom phian step kania ati le a ha hai a tiza kania ka chong ba nok mai WSE wa kalo lo ma che heta chuan dom room te hi te viau ma se a party pui thei te ania ala ti zui ala nui hak zuya kanu khabe chu atalo chawin ke sha no ala chu nom lo ti se thian a che sek boka step chu ron dingin miron pana miron kwa ta a team ze thian kalo kwa let ve a chuti lai tak chuan kong khar chu anon ki ka lo lu ru ti in step chu a awa a soizo ma chuan kong khar chu ron in hongin mi papa ni hi anon lu ta ni khat ni tangin me cheru ma mi pa mo WSU hi ka thlang swal emoni le kanu mel atang chuan ka ngai to ang sia angai to ve ti ka sha a mel landa na tang chuan thidang mai tur te po a ang hai step roommate tur mo ini mi papa ni lo lut zinga sambuang jok chuan atia o tiza kania ka soi thei chok ner kania nervous tu tuk te su midang te inho chaw vek mayang ka tyang te chuan nui varin atia nom iti don lu tukania atile a guys ka mane Steve chuan khuma begdum lak pa chuan ati a chuti lai chuan mi papakhat zok sang thatak samdum hlap kirdeu hlek pang henga ding chu ka ena amit bula le amuya metal ring awa ve a kamit chu son hnyam dewin a t-shirt dum hak in a khu baka atak salo lang ta tu khat vek mai chu ka en le a atak sa chuan ta tu om lo na a mangpo ka ring lo a champa angkham pulai taka in hmel shatir na ani ve kha ka ring dewanya a teu hmel lo khop mai nin hmel zeta tho hapin amit ati chekwal rala a ipte atang chuan a phone phor chhuakin a bi ngal mak minel tak ani lo ti a hriat hle kanda in hmule don ne te za chwa pa chuan nail chuan ati a an chwa ferwal chuan ka tho hok mai dom dangai omang kong khar in kharwal chuan kanu chu a aw hian a awani ringot angai lo nu a thavek mayang ka ti a ka zamna te chu ka thup shama khatiang mi ka roommate tan ka du chia lo na a ma se chu aya ka du lo zok chu college ni khat ni a
kanu in campus a boruak a siam hat vel tur zawk hi ani room ah hian a awm tam ve dawn lo tih ka chiang ngen ngawl zetin ka ti le a theih lo midang room nen a in thlak thleng pui tur kan zong ang room a mipa luh tir thin hmeichhia nen in awm dun ka phal lo chutah mipa awm thu deuh lo lutuk tih hriat reng reng a ang tawn tawn mai nu khawngaih takin enge a an dawn tih tal en hmasa hrim hrim ila tih in ka ngen a room chu an en kual leh te te a tha lawm thaw hap chungin a ti ta darkar khat dawn kanu in parties le mipa chung changa min warning hnu chuan hotumin pawn lam panin a chhuak ve te hrama ama karol yang style ngei mai chuan rang zetamin kwa thuakin ka bianga a fop zewa no a hnena pawn a lo ngha tur thaw sawiin pawn lam pan chuan a chhuak ta nitin ka hmu thei tawh dawn si lo chi ka ngai dawn lutuk che min kwa wang wang pa in no a chuan a ti arim tui in ka ngai nat em awanga kum thum chung a zona Christmas a pianga ka lei sak thin chu nimin ka hip lut wang wanga heng arim te le duat taka min kwa thin te hi ka ngai dawn tak zet ke pon ka ngai dawn lutuk che ma se ni tin kan in be thin dawn alom ko nge sau pa chuan ka ti kumina hian lo lut ve theila ka ti tak zet a ngonga ka mai phum pa chuan ka ti sepa no a hi ke in inches tlem te chawin a sanga palian pui mi din hlia run thei khop ani lo awang hian kalom palian hi ka ngai sang ve em lo kanu in pon lama kar hon alo me rik sek awang chuan a top na min fob le wang wanga a chhuak ve ta kanu le no ate an kaliam hnu chuan ka thom hno le bungra te chu la chhuakin ka in rem fel thren ta ka thom hno te chu fel taka thlepin thom hno da na chuan ka rem fel thlapa khai ngai ho chu fel fai takin ka khai thlap bok room side le lampang ka en chuan ka ner deuh saka mihring hi aloin an lo thei khop ani hi ka chau deuh awang chuan khumah chuan ka mu zala lung le na thlarawin min zem chiai chiaia ka roommate la hi a awm tlem dawn hmel na samai si tinge roommate in khung pe tak le khazir pe tak ka nei zawk lo le a tha zawng in ngai photang a chan chu keimah chawin room ka chang tamanga ka duh dan danin ka khawsa thei zawk dawn alom college chu karin ang ani dawn lo top mai ma se dar ka rei lo te chau alania naktuk te chuan tiang ang kha ani to bik top nang mutma in ka textbook le planner le chhuakin kumin chunga ka class nei dan tur le literary club zom ve ka tum dan vel chu ka ziak fel hmasa thlapa naktuk planetan bik chuan bazar tura chua room a keima lam side ta na mamo ho le ti ka ziak tel boka ni hei ka ni dan ani tlan lok sa vekin engkim ka ti thlap thin kar kala nei lo hi wa vel ati bai thlak don riau mai arang thei ang bera leivat turani graduation gift ka don ho atangin kar leina dai poisa chu ka nei sa reng to ma se a ma ka chuan mamo ema kala in shat lo awangin ka ngai ven ri lo kha ania boina thil thleng zong zong te ngai to kwal chung chuan kamu hil ta riaya atuk zing ka har po chuan step khum chu ala ruak hwai tho mi papahni zinga atu emazok kha abial pa ani ka ring sambuanga zo khani se ka ti pui pakhat kha chu aswal hmel emai ka toiletry bag chu la in shower room lam chu kapana doma ka du lo na chan chu bathroom kan in chom vek wang hi ani chutakara mi pale me se man tur a shan lo zui enga tinge mo room tina anda mai lo mi an lo tam lo ngei ka bai se naktu ka tang chuan ma taka alam ka setanga mi tho ma in ka imbol zia to ang shower la chu alalum har zuya reife tuilum chung ka nga hnu chuan ka imbol ta chawa ka imbol pa chuan no ka ngai to pa mai maya ka lo ngai to tui de nge tawel ka ban tur chuan abula ka ban ka thom no hak tura ka da chu ka vai thata hlau mai tui kala off si lawa hu ngai vek awahan set khir thei tak tawel chau veng chungin corridor ka paltlanga ngai don man mo takin ka thom no ka khom sok soka kwal zuk chungin ka room lam pan chuan ka tlan ta waka ka room ka thlen chuan cha bi ka ro sok soka ka hong thwaya ka ha dam hwai thei ni lo ka ha dam le lo eng thil nge ka hmu hi kha mi swala kha step khuma chuan lo mu in min lo en breng ani chu khunge step ti in ka zota ka tawel ven chu ka pot khom sau sawa a hnai lam bi in ka taksa a khu tha em ti ka en ngal vat bok min chang lo chuan min en reng ringot mole
ka soi she lawem ni khonge Steve ka ti chu a aya pulai dewin ka zot non le a chuta zoite hian ka shebik na ti in a phun sup ringot ani chu Steve khumbula TV chu onin ala en ngal mak zui Steve omna shi silo ingi heta aron ti reng reng room te pu anei velo emoni na taka ka tong khum lo nan ka in sum chang changa well ani chuan ilo pa chuak lok thengem in thlak lok ka du a ka ti a tawel nen chau ka om ti po a hriat hmel lo hriat chu hria anga ma se eng he hu a angai lo ani hi in chuang khang lang lo mai te ka en don che po ni thleilo ngei om se ta khu khar khar pa chuan ati a le lam hoin a mai an hup nge ya awa tang ringot po chuan British ani ti a hriat a English of phoi chu a riril rui mai enga tinge British ni si chuan WS iwa dei dei aron kal vele hush ka boy ni tur ani lo em mai ka en don che po ni lo ati kha inge soitum o ge ani nge mel cha min tia min en pe lo shim shim wang jok po ka shenek lawe a ila zo lawem ni aron ti bul le muka ka thin tere ka kau suak ta enge mo I boy na le ka ruma zoki uma chuti chung chuan min langai theilo zok chu ania isunga ti swal ka nei em ni heti taka ka chungai swal ring zet chuan ke ti ta shepa chuti taka ka tong khum chu a ring bik lawanyang makti mel apu ve deu angai dam dil na ka nga lai chuan ngoi ringin min ena chuta za em hian aron nui chuak phut ani chu anui ri la chu amoi phian le ngal mole chungril afan rai thei anui zonga abyang sum lo lang ka mu phei chuan a tha ka ti tak zet mimol ang mai in kadin ngoi te reng ringota karon tlai lu tuka poi ka ti lu tuk hangover ka pena dewa lo male kong khar in honralin Steve chuan aron ti lut bor bora chuta heroin en chuan min en tun ta sika sorry Tess hardin a local don ti ka shil lok lo chi a atita a ama ka chuan Steve nen hian eng tin emo kan khu sak dun ve nok thei ka ring kha ania ma se a chan du zong ho ka ngai to hi chuan ka ring vak to lo ibel pa hi swal he mai ka in rin ma in ka soi chuak an pani chuan an in ena zatak hian an nui tawak enge mo heng ho hian min nui reng le hardin hi ka bel pa ni hleinem nui rang chung chuan atia enge lo suya hardin lam chu hoi pa in amek room dewa kalam ron hoi le in hardin hi chu mi akom ve dan hi adang dai dewa atia aswalti asoina chikhata kangai me hardin la chuan enga ma ngai lo hian TV channel a met kwa zu ringot zanina party aum dona I local ve ang chuti rotes ha kan nui huna thleng ve ta party ti vel hi ka ti ve ngai lo baka bazar a chhuak lo tuma ka ti a come on tiza college ni hi party voi khatlek mai te chu apoi leinem baka kar I nei lo ani lom ni engtini kal reng reng anga ti in min zota party na kal ka du lo shim ani top mai tuma shat po ka nei ve si lo baka zana no anen video chat kan tuma hardin alo nui le man mo ngai poi mo lo luin basin ka kalmayang ka ti a Saturday bus chuan te chu I du don te lo an tot thei lu tuk ringot hardin hian a hopa in a hrai pa theyang che tiro hardin chuan party na chuan keima ani min hri don alom kalver o te za please akut pahni sui zoma min ngen chung chuan ati a Steve hi ni khat chau kala hria a karingam angem ka shilo angai nat omviau ma se party ka shilo le chuan dora min hrai torin hardin hi ka du lo bok ka ti a hardin chu mengrang vel chungin a khi tho mai oh no avan pui tak ibula chwa ka chak te reng nen o nei om lu tu ka nui tho chung chuan ati a alua chuan le khabua chut chor ka chak nui chung chuan come on Steve henu hi party na akal lawang ti hrialom ati a o ril rui mai ka ngai thak hi chuan khoilam chuak nge ani zo ka chak et zel a hmela min nui zat na lang chuak awang chuan adik lo zia lan tir ka chak ta tlat Steve lam chu hoin takin party na chuan ka local ve ang hardin bok alo nui le ta Steve chuan khek rai chungin min ran ku a ya avanwam don tak em ati a asoi dik sham ka bei sei tak zet After by Alice Sanders chapter 2 hardin chwa hnu chuan Steve chu party chungchang ka zo tren ta a
khunge party na hmun tur chu ni reng reng ke kalphak ani em ka lekhabu alphabetical order thlapa chhuara rem pa chuan ka zawta ka habit ani ve shim shim ani na taka chuan frat party nia helai vela frat house lian berin an ba sai dawn ania amita mascara hnoi mol mol pa chuan atia campus pia lok hi ania ma se nailin min lo hruaiang atia hardin ani dawn lo awangin kalom ru viau ringot party na a umve tho chu ka ring na a kar khata chuang dun tura ka in ngai twa ringot pon ka ti hmul thei enga tinge aswal em le ata tu le piercing spell chung changa ka tong khum le shep lo te kha lom turani tattoos le piercings telve lo na ina seilian le enkol kani awangin ka she thiam theilo kan ina chuan engtik lai po a samkhui mam thlap thom hno po faile no mam thlap hazel tura enkol kani ani dan tur ani reng bok mingai kha em step chuan nui chungin aron tia sorry engmo kalo ingai twa le vak mana lom le insiam ran tu ang ka ti mo le ka kor hak tur min thlan pui ro atia a kor lak chho ho ka en chuan amak sak hlom em awang chuan ka hoi kwal ruaya room khoi mu la ya hian hidden camera omin tu emo anon zwang chhuak anga hei hi prank mai mai ani ti min ran hril ka be sei deuh tiang thom hno thelep maksak pui pui hi kala hmungai lo tlata lom thom hno ho ena kaner deuh sok sok chu step chuan min nui le chhonga aha ka tan chuan dress dum langtang thei a bra sen langtlang vek thei chu a thlanga a kor chuan amal top a khu pha chok chok ani e a phei khokla chu a hniam na ber 4 inches tal aniang asam sen wat kir deuh chu a chhipa aboka a bok tel lo then khat chu atla hniang boka ka hmu tir tum ai cha le dumin eyeliner ala in hnoi zui ka dress maroon color lak chwa ve pa chuan i tattoos hoka i chhut lain ana em ti in ka zota ahma saber khana ka ti ve deuh ma se irin ang kha chu ani lo khwai min zu ngat ngal se tiang vel chu ani zuti ol sam eta chu bak bak ana arap thlake a ka ti hluk zazet hian anuya kein mak ka ti ang bok hian ani po hian mak min ti let ve ti ka sha eng emotakin anwam riau mai he he kha thil kha i hatak tak don lo ti ro aron ti hlol ka kor chu ka zut hau hawa hei hi ka kor zinga nal ka ti berania kor ka keng tam lawa dora kal ka mo tak zet ma se tu na mi hi chu ka du ber ani ve shim shim enge ka kor chu dik lo na ka ril runat na thu sham sham chung chuan ka ti a kor hong sip lam deuh le aban po ka keu pel deuh ani a aza ka ti in ka chuang ve sin engma ni lawe a fol ma lo mo ka ti deuh ti in min changa ka khu pa pel or chawani hi ti in ka chang let wata ana lutuk ma se party nan chuan apui thu ma lo mo ka ti mai mai ka kor i ho du em he kor ha chung hian kalung oye ti pa in kasam ti kir tumin curling iron chu ka fita kasam ka du to ka ti koi hnu chuan ka hmai zar tur ven nan le lama bakil ka kil thlapa ka manta e ka makeup ho hi i hmang du em ti in step chuan min sota dar thlanga chuan ke in ena ka mi thi ka hmai tan hi chuan alian deuh ma hian ka shi thin ma se makeup man vak hi ka ti chi ani lo mascara le lip gloss ka in hnoi hi chuan ka du tok viau zel ka in en le wanga eyeliner tlem chu apoi lawang ka ti tange nge eyeliner rong chi thum black brown le purple min pe a black le brown ka in hnoi tur zawk ka ngai twa mek lai chuan purple kha in me ka ring i mit meng atina zwa sawang aron ti zawa ka in hnoi tange nge a nai la lo thleng ani chu a phone en pa chuan ati a kan chhuaka nail kar chu pawna alo dinga a hmasi ta hardin thu po ka va hmu hal ladies ti in nail chuan min lo loma step nen chuan a hnunga kan thuluta biakina inkhom tur kan ni lo ti shati ro thwesa hardin chuan min hmu sit mel zeta nui chung chuan aron ti fak mai le khonga in thweza ti lawin te za ti min ka wang che ti in ka chang let ve mak thweza ti ka hi chu ka du lo ve thlo ta lom te reng mai thweza shama chan po ka chang pe lawe a eng emu chen kan tan hu chuan kan thleng ta shama a in pon lama chuan theta 11 ti a in tar kula eng movie emoni te po a ang rum alom he in chu avalian ve mi engza che nge party a chuan omang le zo bik po nei lem lawin ka soi chuak phong
in khat vek ani mai kalang ti pa in Hardin chu achhuaka in chung kan luh chuan ka hoi kwal ruaya zu no dom fur le lam kwal hong ho chuan kalu an tina der Hardin la chuan a hmeshat khom hlir emoti turin a hmu apiang tinen an high five cher zui kalang le Steph chuan min hok zau pa in atia phur fashion lo hian ka zuya he ina kan lu atang khan Hardin chu abota wangwanga munon lo ila kati tak zet mipui tam tak kara hian ka hmu non po ka ring lem lo bok mipui tam tak chu kan paltlang lai chuan thin khatin in tur min lo hnon chen bok hoi ham atopa chuan sitting room ni om tak kan thleng ta hlol Steph chuan chulai hmun a om ho zinga chuan min in hmel tirna anei zunga Hardin po alo om le pek hei hi te za ka roommate ania nimin khan alo thleng ve chewa WSE wa kan hun man dan thin te min hmu pui ve turin ka ran hruai ani hi ti in a hrit hloma an zawai chuan bunghat ngatin min lui sang hloma of course Hardin tiam lawin mi pakhat le thatak mai hi ronding chuak ke min chi bai turin akut aron phar chuaka zet kanya engei zir ti in minon zota atong zong chuan aleya chuan piercings ka muthanin ka hria ka chiang lo English major kanya in chuang takin kanui sanga Hardin min hmu sil mel zeta lo nui ri hak thom po ka hria lo puilu tuk ke chu ka major tur po kala thlang fel hei nem ti in zet chuan min changa engtin nge mo college thlenga a subject major tur po shelawa a om the ni keite chuan kano pante te changin English hi major atan ka thlanglok vek in turi du em zet chuan atile a ai ka in ve ngai lawa ti in ka changa zet po chu min nui lo turin a in sum sham ani berin ka hria chuta anjinga hmeichhe samping chuan hetiang hmeichhe thiang hlim le hman lai lu tukron hruai tu Steph ka haute u alo ti peka ka shilo der don ni ka sang let shep don hmeichhe thiang hlim le hman lai a ka future tan ka be mai chawani boruak thiang hlim don ka mamu ti in pon lampanin ka chhuaka Steph chuan kalpui du em ti in miron zot bata luthing nar pa in pon lampanin ka chhuaka he party te shepakal ai hi chuan room a omin ka ngai em no a bia ila a hlok fe om sia hoi ham no a chu ka text tange a ka ngai lu tuk che college chu anwam lem no khop mai ti chu ka thona mei cherwal roi zet hian min la ron pal nok zui Timothy za kepun ka ngai lu tuk che ibula kan om ve ka chak tak zet no a min reply na chu sharing kanui varvara sorry mi pa o ka share dwalin ka kor o ma hu vek ka ti pal ka thiam lawani tlunok nok chung chuan atia arui thokhat hle hash hetiang hi mo party chu lo ni a ka korla chu zurim anam room thinrim lu tukin ka kala room lo om apyang chu bathroom man ka du awangin kanam phei pop a chunglama anin kal fur mai room chunga om ti chuan engi an ti ang ti po ka ngai twa peilo room o zongin in chunglama ka chawa atopa chuan room pakhat ka hong thei hlau ma se engi ka hmu hi Hardin le nichina musit zeta min chong khum tu hmeichhe samping kha khuma lo in bo in kanin ma chhon taran mai ka thoma wang chuan hmeichhe jok po chuan minon mel ve rana kal le ngal dai tur ka ni lain ka si son thei tat launia pui theina che ka neem hmeichhe jok chuan ni song chung hian atia Hardin po chuan minon mel ve rana zakmel le in thlashung mel an pu ei lo anti fo thin te po anima na ai sorry bathroom ko sung mai chawania tu emo in drinks min le bak pala ka ti ba nok mai kan bo rak chu anwam lem lo kher mai ma se henu samping le Hardin mudun hi ka surprise em lo anin me viau zokin ka sha te tu nga dun em le swal dun chapo dun em te pani hi chunu chuan amit ti chet kwalral pa chuan ani chuan bathroom chu jong mureng te che ding rang lo khan aron ti le a bunghat pa in ka kalsan ta a kongka ka kharwal chuan bang hengin ka dinga college hi karin ang ani don lo top mai tin party si hetiang hi ani si chuan engtin nge nuam an ti thei room danga kalpo du to lawin kitchen zon mu a chuta in ti fai chu katum te zoka room danga tu te in bo lai nge ka va phok liang shet po vani su
a topa kitchen ka thleng ta sham ma se drinks an dah khawmna hmun ani awangin an tam mep mep hle ka kawr hru khulna tur towel la tur pon mi pakhat lo uak ngat ngat ka nek hre pangai ka in hruk mawlh mawlh lai chuan nail lo kalin nuami ti em nui var varin a rawn ti a hmeichhiat ve deuh hmuh ringot pawh ka thaw veng huai ti em hran lo engti thleng nge party hian a awh dawn ti in ka lo chhang ve hmia zan khua ani mai chuan naktuk chu hmalam nen anuya ke erawh mak tih wangin ka ang pam mai engtikah nge step hian haw a duang le haw vat ka duh tawh nail kal tu chu ko le in wait tu nge min thlah hawng dawn reng reng ti in ka zawta ani pawh hi a harh fim lutuk vak bik lo tih ka hria ka hre lo i duh chuan ka kar hi i hmang thei ang naktukah ka lo lam mai ang a ti ta a i kar ka khalh thei lawang ka tih chet pal emaw kumtling lo zu rui fim khur lo tak tak ten min sut pal chuan boina ka tawk nasa lutuk ang a dik riang bawk jela tanga kanu in min bel angai vai chuan hash ka ngai to ngam lo zawk mun hla pawh ni lawa ka kar chu hmang mai ro engmah pawh i in ve chuang lawa lo thawn tur a awm lo ka thlah che i duh ani pon a theih thawa ani lo pon midang a sawi zawh hma chuan ka kut ka vaia ni lo nail tih dan a awm mai ang ka lo ti vata keimah wanga nailin rui chunga kar a khalh chuan kopsin an man ka duh teuh lo huis he party hi boina hlir ani hi mamawh i neih chuan min hrilh vat dawn nia nail chuan a ti le a tlangva sweet tak ani engtin nge kha hardin nen khan an inkum theih zawk le ani chuan step min zun pui thei angem ka tih chuan anuya a kut pahnih chu van lama a phar hluaia kan awmna room piah chiah chu a kawk ta a kawhna lam ka hawi chiah chu ka ip chawi thei step le hmeichhe dang pahnih hi living room dawhkan chungah an lama tlangva rui zet pakhat hi han lawn ve in step taksa chu a chul kual ruaia step chuan chupa kut chu a ben thlak sak dawn maw ka ti a mahse a teuh lo chupa chu a kawngah a kut leh lam a dawm tirin a hnung sawn a chupa kap bawr vel chu a mawng chuan a nawk kual vel ani chu an lam ringawt ani saw teza nail chuan kamak ti hmel a hmuh chuan nui chungin a sek tlak tlak a eng a chuang saw lam ringawt a tiam maw living room ah an in bawh thluah lo chauh ani saw nia ka hria lawm kan ti ve ngawt a no a nen tak ngal pawh chu tiang sawn kan la lam ngai lo kumhnih chhung kan in date tu ania no a he party ka thlen hlima ka text kha ka ngai to zui to mia lo ka phone ka phura rin ang nge in text pathum alo oma test i ommo hello I tha em teza inu ka call mai don mi ka ngai thalawania ranglu tu ka number ka dial pa chuan kanu alo la hrit lo nan ril ru tong trai na ka nei pa mol mol a pick up theilo ma se ka tha ti le kanu hrit lo turin text ka hnu chhia sham college ko weekend man masak bera fred house party a ka kalti kanun a hriat vai chuan engtin nge min ti ang ti ka ngai to angam lo hai teza step chu rui ti hriat zet hian a ron kala miron ko in ka dara alu a ngata nui hor hor chung hian party chu nuami ti em ala ti zui rui chhewe tak chu ani mutna tur room ka mamo in chung te hi avar o nilo avir malama ala budor zui who is hey po boy na bel cha tu nail bula chuan adam lo donin ka hria ka ti a nail chu a bunghata step chu ko in chung lama chuan a chho puya zui turin min ti boka step chu bathroom pakhata a hruaia kan luh rual chuan a luak ta ngek mai a sam vel te chu ka dom saka a luak zo chuan a hmai te chu ka hru kul saka corridor hi zo phei puila room all lo oma khan I mut tir dawn nia a mut hil phot lo chuan engma ate thei chuang lawang ti in nail chuan min hrila step hi heta chathla chunga mut tirin ka kalsan ringot thei lawang ka hmel boinak chu hmu in nail chuan nang pawh mu ve mai ro hona turi hmu chuang lawang ati ta a kalomi o nail ka ti a step chu kwa chungin room all chu ka zon pui ta a room all ka hmu masak bera chuan ka luh puya khumah chuan ka muta chu room chu ka en kwal ta a kamit le tu hmasa ber chu banga chhuara lehkhabu tam tak in rem tlar dul chu ani ka pan hnaya ka lehkhabu ngai na tho deuh hlir leh ngal ka ngai na tak Wuthering Heights tula in ka kewa siar ngun ani tih hriat tak hian a hluin a por chhe ve tawh
page tina chuan tlar duh zual bik lai ni awm tak a in thai fur bawk a engwang phiang sin nge ka ru mai lo awm ve ngawt thin rim vin lutuk awk a hria a oril ruih atang chuan tu nge anih hrilh ka ngai lo Hardin ani chhana chang pawh hrilawin ka ngawi reng ringawt ka room a enge i tih ka zawt che nih chu a hma ang chiah vin chuan a ti le a bob sei thlurh mai chu ka lampan chuan a rawn pen pawk pawk a ka kut a lehkhabu ka ken lai chu min rawn phih thlak sak lawpin chhuarah chuan a dah let mak ani chu sawitur leh tih tur pawh hrilo a ka ding ngawi reng chu awthian kharh kharh pah hian ka hmai zawnah a kut a rawn zap a nailan step hi mut tir turin min ti ka aw chu a hriat theih chang chang chauh mi rawn pen hnaih sauh pah chuan a thawhawk a khum lam chu ka kawk ta ringawt ka kawhna lam chu a en a in hnem lutuk a chuan nai voikhat isawi khan ka hre tawh a lo ti hmuk a sam chu a huih thuak enge emaw a room a awm mai mai pawh chu a huat veu le wait he flat house ah hian i chiang ve maw mak ti deuhin ka zawt yeah chuan enge mi rawn din hnaih leh sau kan in si lo cheuh tawh hnung lamah ka tawlh dawr mahse chhuar chu ka va ngheng dawt mai enge mak i tih viau thweza a ti leh sup thweza ti in min ko zah su min din chilh run awang chuan ka tawng ring lo i hming ani sia lawm ani lawm ni ngei awm zet hian anui chan pawh ka chhang peih lo thahuai chung chuan kawngkhar lam chu ka pana ka kal sawn mai lo chuan ka ben chawr emaw ka tah chhuah mai te ka hlau kawngkhar ka buan chiah tiah chuan step hi hetah a mu thei lowang a rawn ti hmut ka hawi le chuan a hmui a metal ring chu pet chung hian min lo melh ring eng thlarau hian nge maw sutiang metal ring zam mit leh hmui a vuah duhna rilru pe reng reng ni a nat awm teh reng nen engwangin maw mut theih lowang thianin ni emaw ka tia ni mahse chu wang chuan ka room a mu thei tihna ani lo a ban te tu hlir a khat chu kuangkwah hlun pa in a ti leh hmut a voikhatna atan a tatu zinga pakhat chu ka hmu siang thei Rose a ban pawh mi chu ka hmu Hardin Rose tatu maw ha in ti huai lui chuan kanui saka ani chuan hmeichhe mutpui theitu chiah i room an awm thei tihna ani maw ka ti ve sak chutah anui ta hak hak nichina ka mutpuina kha ka room ani thleinem min mutpui chak tih sawi i tumem ni sorry ka duh zawngin i lo tlat a ti a sawi zawh rual chuan enge a chan pawh hriat si lo hian kana tlat ani chu ani pawh hi ka duh zawng ani bik sai hleinem mahse ani ang hian hmaichhana em ka hrilh ve lowang nang hi sui chhuah dan mai pawh ka hri lo ka rilru ana in ka zak hluah party nin awm leh hah thlak zet nen ka lu ana ngut hepa hian ka biak pawh a phu lo well ani chuan nangman room dangah hruaila ti nia ke chu dawm a hawdan ka ngaih tuah dawn tih pa in kawngkhar chu ka hawng kawngkhar ka khar rual chuan good night Thweza a tih chu ka hri hman step a ka chhuk thlak lai te chuan ka mitui tla chu ka dang zo thlawt lo class pawh ṭan hma in tiang hi ka tung ania college hi ka haw hluah enga ti nge ka mi zia angpu roommate ka nei thei mai lo le tiang party spell hi ka thiam ve lo heng ho zinga khusa tur hi ka ni lo bawk ka nun dan pa ngai chuan khum a mu veng tur ka ni tawh step chu ka ngaina tak zet mahse Hardin le heng party sten hian a in kaih hnawih lo thei si lo heri hi mi mak tak ani enga ti nge a swal em reng le chuan enga ti nge khang le khabu zo zai te kha a nei le engkong ma hian kha mi paswal le chim om party nuam ti em tattoos le piercings nga em khan le khabu chhiar nuam a ti viau ka ring thir te lo a thil chhiar ve chuna ka rin ber chu beer zubur kom alcohol content zat inziak vel bak vani su dawm a hawdan kawng ka ngaih tuah thiam lawa he in atanga pan dan tur ka hre hlawm lo he party a ka lo kal ve ta kher chu ka in chhir hluah lo in ngaih tuah chiang i la tha tur ania hetiang thil hi ka duh lo wanga lawm thil engkim kan lawk veka ka tih thin in chu an la khat mup nai leh zet tak ngial pawh ka hmu zo lo in chung lamah let le in room aw zawngin riahna tur ka zawng chawp mai dawn mani ka van neih hlau chuan tuma tih buai lovin ka mu thei mai thesin mahse a risky tlat thawhapin in chung lamah ka let le
step luak shep na bathroom ah khan lutin ka inkal khuma chhuatah chuan thu sawp hnakin hnuailam ka bia a tih theih-dang nei tawh bawk si lo chu no a ka kawl te tawp voihnih a ringna ah chiah a pick up nghal Tez a va tlai tawh ve i tha em a rawn tih a aw chu a tham deuh chiak mai ai ka roommate rilin party hri awm lu tukah ka kal ve a tunah chuan mutna nei lo leh haw ngaihna hri tawh si lovin ka awm anih hi in hnit faih faih chungin ka ti a party a khasam sinnu nen khan maw mak tih hmel lutuk hian a rawn ti ve a mahse a chat thla hmak engwangin nge a bulah tei chhuah reng renga khanu kha i khawm chi ani lo hrim hrim a rawn tih chuan ka thin a rem phat mai engkim a tha leh vek ang naktu ka tang chuan engkim a pa ngai leh vek ang tih a min hnem ka lo beih sei ve a khati anga min hau nghal lo khan chulam ani lo kawngkhar chu tu emaw hian pawn lam atangin a rawn pawt a reilo te min lo nghak lawk tih in pawn lam ami chu ka awa darthlalang in enin ka liner pherh vel chu ka hru fai thuak thuak a no a nakinah ka rawn call leh ang che bathroom hmang duh an awma tih in ka hrila min sign let hma in ka hmet tawp nghal a pawn lam ami lah chuan kawngkhar lo chum ve chen thinrim zetin ka thawhawk a kamit ka hru leh thuak a kawngka hawn rawk pah chuan reilo te ka hardin mitmeng hring nghalh nen kan inmelh rual chuan ka tawp chiang hle a mitmeng a hring tih ka hre chauh tih ila a hma kha chuan hnai taka a awm lai pawn a mitah tak ka en ngai lo awangin ka lo hringai lo ani rei pawh kan inmelh hma chuan a hawisawn vata kawngkhar chu hawng zawin ka kal pel a mahse dim fashion lo hian ka ban rawn vuanin min pot let dawr anih chu min khawih hlek su tih pa in ka kut chu ka thing thla hmak a i lo tapchar cha rem ni a orik dan chu hardin kher chu ni lo se min ngaih tuah tak tak min zawt anih ka ring nge yang khawngin min kal san teh hardin ka hma takah chuan ka kalna dalin a ding ruhna a sangin a lian tha si min hliah hneh kher mai hardin ka ngen ngoih ngoih che mihring rilru a them tala ipu ve anih chuan min kal san ro tawngkam ngei awm tak tak a min tawngkhum leh duh anih pawh in naktu ka tan khek rih mai ro please a ngenin ka ngen ani ber ka thusawi chuan a hmel a ti buai ve nakin ka hria mahse reilo te chauh in hnuai lamah khuan room ruak pakhat a awm a step pawh chutah chuan ka mut tawh zumu ve ro a ti a tawngkam ngei awm a chhak chhuah tel beiseiin ka melh rana mahse engmah sawi loin in melh vung vung ringot okay ka tih takah chuan kawng min kiana ka chhuak tur chu veilam panga room pathumna kha a rawn ti leh a chhang lovin ka kal tlanga ani pawh chu a room lam panin kawngkhar khar pa a good night Teresa ti sapri chu ka hre thei engthil nge ni ngai tawngkam ngei awm tel hauh lovin min bia maw mahse ka ring ther te lo naktukah chuan a zengai bak a chhuah lowang zan ina ka awm dan te hi fiam thu thawh nan ngei awm takin min hman khum le ang chu a room sawi chu room lian lo tak mai ani a khum pahnih ala awm zui hardin room ngai tawh phei chuan te tak ani tinge hardin room kha a nuamin a len bik em em le ka rin dan chuan an ho tu pa ber an hlo ron ani anga chu wanga room nuam ber chang ani ka ring deuh step chu khum pakhat zawk a amua ke pawh chu kawngkhar ka loka light ka off leh vek nu in khumah chuan ka mu ve ta a kamit ka chin rual rual chuan mitmeng hring nghalh mai kha kamit thla ah ka hmu nghal a thil dang ngai tuah ka tumpon ka thei thlawt lo chu mitmeng hring nghalh mai chuang tuah chung chuan ka mu hil ta riai riai a kan story te hi ngai nom mi ti a story dang ngai nom tak tak i ngai thlak zel du chuan kan channel hi min lo subscribe sakla notification ka on hal bukla athar kan da apyangin i munga zung zung theyang